Lalpa min hmangaihtu, i khawihna Lalpa min chantir avang hian kan lawm em em a lawmthu kan sawi a, hun tha min pe a, Lalpa buaina karah te harsatna karah te leng mah ila min hre reng a ni tih kan hria lawmthu kan sawi e. Kan fel vang leh kan that vanga bia che kan ni lova, kan tlin loh kan fel loh vang leh nangmah kan mamawh che kan duh vang che Lalpa nangmah bi leh ko che kan ni tih min hriatsak ang che. Isu, ropui takin leng la i lal ziah lan tir la, UT palo thlir tu te ngaithla tu te, Home Guarantee a awm mek te hnenah pawh inpuang chhuak leh turin i tanpuina Lalpa Isu Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Awle, hei hrileng karah kan awm a. Keini Christian Hospital Serkawn chu kan va nei khawp mai a, hei hrileng atang khan ve khat mai hospital khar ngai hian kan la awm lo va, hei lungleh te chuan a khar ngai hian a awm ve zauh zauh thin a, mahse keimahni kan hospital tak hi chu Lalpa min venna, Lalpa kan auhna rah Damlo leh awmpuituten min tawngtaipui te leh hmun hrang hranga kohhran min tawngtaipui ten YouTube channel kal tlanga tawngtaipui tur ka sawmna che u a, min tih hlawhtlin saka min tawngtaipui vang a ni tih kan hria a, Christian Hospital Serkawn hmingin ka YouTube channel lo thlirtu zawng zawng te chibai ka buk chu ni. Le Pathian thu hmun khata mi kan chhin e, ka rilru a lang reng mai a vawiin chu Philippi. Bung hnih chang hnihna chang tawi teh a ni. Bung hnih chang hnihna kan chhir ang e. Rilru rilru hmun khat awmin hmangaihna hmun khat neiin inthurual inthuruala inthuruala rilru hmun khat awmin ka lam ka ka lawmna ti famkim rawh u. Pathian chu kan chhiar tak te Lalpan kan zatan min sawmsak rawh se. Ti famkim rawh u tih kha thupiah kan hmang a, ti famkim ang, ti famkim ang, i ti famkim ang tih kha kan hmang ang. Zai chu ka rilru thil a kal thui khawp mai a, Pathian min fehna te, Pathian min khawngaihna te, Pathian min awmpuina te, min tanpuina te ka ngaihtuah a, Lalpa ka ti lawm em? Ringtu kal inti te hian rilru hmun khat pu in, hmangaihna hmun khat pu in, Lalpa ti lawmin rawng kan bawl ho em tih ka rilru a lang a ni. Rawng kan bawl dan te a mawi tan chauh ni lovin a tih tak zet a ngai a, ka sawi fo thin. Rawngbawltu kan ni emaw, Kohhran upa kan ni emaw, thuhriltu kan ni emaw, Zaipawl member kan ni emaw, TKP active kan ni emaw, member kan ni emaw, kan nihna ringawt tah kan lungawi ang tih ka hlau va, kan nihna piah lamah hian rawngbawlna tur tam tak kan nei a ni. Tin, A kohhran upa te, TKP member te kha ka va sawisel thil ni lovin rawngbawlna kan nihna chanvo hlen tumna rilru ringawt a pu lovin a rawngbawlna tak tak chu kan beih a ngai a, pun khata kan luan zai a ngai tawn ka hria. Ka sawi fo thin a, hei kei chu kohhran upa ka ni lo a, a TKP pawh nihna engmah ka nei lo a, neih hi ka tum lo a, ka duh bawk lo a, a chhan chu an chanvo hi a pawimawh em em a, an thawk rim em em nih tih ka hria a, hei kan pastor te pawh an thawk rim em em a, an line theuh a, kan kohhran upa te rawngbawltu te pawh a niang a, an a zawng zawng chu ka va hre lo, amaherawhchu mipui te pawh hian kan support a, kan tawngtai pui hi an ngaiin ka hria a, chutih rual chuan a insawisel tawn zawng a kan insawisel hi a fuh in ka hre lo va, kei chu tumah sawisel tam tak chuan a ka thian ei ka in kan ti tih pawh a chumi thi sawi chu ka ngaithla pawh chu chu a sawi rei thei em em chuti kha ti te a ti hi an awm thin a, e chutiang a ni ngai lo sin a tha apiang hi chu zawm tur hi ka ti thin a ni. A pawimawh em em chu tunah tak phei chuan ringtute zai khata kan luan a, kan tan rual a, Lalpa thil tih theihna kan auh thlak hi a hun tawh hlein ka hria. Hun hi a tep ter tawh hle mai a, hmangaihna te khawngaihna te pawh a tlem tawh em em a ni. Ka hringnun atang bawk hian sawi la thain ka hria a, ka dai loh ram sawi chu ka hlau a ni. Ke ka kal theih lai khan ke hian ka kal thei lo vang a, hul chereng ka thuang tih ka ngaihtuah pha ngai lo. Tin, damdawiinah ka awm ang a tih ka ngaihtuah, kum rei tak damdawiinah ka awm ang tih ka ngaihtuah ngai bawk lo. Ka dream danah chuan dam te kan awm ang a, A Lalpan rem a tih chuan a in te kan sang a, a eizawnna tur te pawh a eng eng emaw te pawh kan ngaihtuah a, Lalpa hre chung zelin a tih te ka rilru awm a ti khan a ka ni te kan awm chung pawh khan motor a an siam lai tih ka en reng a, thiam ve ka tum nen driver te motor an khalh a, engtia steering engtia gear tih ka zawt thin thu tum ka tum ve lutuk din chhuah hi. Hei vang tak hian i ruih theih thil pawh ka ti lo. Amarawh chu ka remruat dan hi ka Lalpa remruat dan a ni lo va. Maw? Lalpa remruat dan hi ka remruat dan a ni lo va, keimah thu awm ka lo min siamtu rochan ka ni, aman awm tur min ka awm mai ni. Chuan keipawh min dahna hmun hi tha ka ti a, phur takin keipawh helai chanvo tawngtai te, YouTube kalna rawngbâwl te chanvo pawimawh tak ka neih hi a hming a mawiin ka ti ngai lo. Lalpa ropuina tak tak a ni ka hlan ni, tawngkam ka thiam lo, thusawi ka thiam lo tih ka hria, lehkha pawh ka thiam lo tih ka hria, mahse min ti chak tu chuan engkim ka ti thei ni tih hi ka rilruah a lang lian em em a ni. Damlo te leh harsatna tawk hrang hrang te damdawiin lo kal thin a, vawikhat chu mitthi kan nei a, tah chuan tawngtai ngai si a, nurse khan kan u kan u te nurse A ka u Mamawite leh ka u Vante an nai chu ni. Mate tawngtai mai teh ka inkhawm bang chiah kha nia a rei tawh covid len hma kha nia. Mate lo tawngtai te hi kan buai si tawngtai hma pawh an awm lo. I khei kan buai tu hei case ziah ngai tih fel ngai si tawngtai an lo nei mai tih a mate a hei an tia a an indaih lo ve bawk sia. Umm kan tawngtai thawn a ka tawngtai an ka tawngtai hma khan a nu kha lo dawngte i kawm hman em? Pi kawm chu ka kawm hman lo mahse tlem chu ka kawm hman engmah chu kan sawi hman lo. A kai ngem tih min zawt ta. Ka pi a kai leh kai loh chu ke adjust thei leh ka sawi thei lo ka ti a chhan chu amah kha ah kan sawi tawng a ih ka tawng huat thuah lo chang lo sela amah kha damdawi ti thin kha a ni ve bawk si a maw. Chutiang bawkin an nu pawh kha ah ni lo ve nge ni ka hre lo a, ah tikhan an buai ve khawp mai a. Kan tawngtai chu tawngtai har ka ti, damlo tawngtai chu a nuam ka ti, an dam nan kan dil sak thei ni maw thlarau dam nan te. A thi tawh tawngtai Lalpa a vanram kai ti rawh ka tih kha chu a dikin ka hre si lo a, han tawngtai tlak ngawt kha a dikin ka hre bawk si lo a. A mithi tawngtai har ka tih pawh tak a niin ka hria, ka thlan hi tla deuh ṭek ṭek a ni. Tah chuan tiang ka tawngtai. Lalpa kan hospital damdin an lo lut a, mahse kan thiam tawk leh kan thiam tawkin Lalpa kan enkawl ve a, kan nurse leh doctor te Lalpa amaw chu nang chuan mihring tan ve khat thi a ni anga chunga rorel leh tih i tih avangin i thuruat i kawng chu kan lo zawh ta a, i thu thun rawh se. Mahse he thihna hian an inchhungkhur a, i ram thleng sela. Tih ka tawngtai na a ni. A bak kha chu ka thiam bik lo ni, ka ti ngai lo tlat a. Chutah chuan lawm mak ka ti em em mai chu engat nge a nu khan a kai nge mak kai la tih kha min zawh aw ka ti min van lo hmuh ropui awm ka ti ka ro ro ka ropui bawk si lo a tah chuan A nu bulah pawh chuan ka ti a, ka pi, he thihnaah hian Pathian ropui ber si nangmahni pawhin hmuh chhuah tum ru aw, tiin ka thlah a ni. Chu chu a pawimawh hle mai turu, a thi a tla ang, a kai ang tih nei nun ngam lo le pawimawhin ka hria. Mihring te an maw, thil tha i tih chuan maw, i ti hunah pawh a ni chu a fel em a, Lalpa hnenah a kal ang. A rui ve thei em alawm le, sual ve thei em alawm le te min ti ang Pathian kawng kan zawh loh chuan ti ru. Vei khat chu maw ropui ka ti a chu Lalpa na mite hruai thin i tih ka chian em em chu Lalpa ti lo mi Lalpa awm reng mi naupang pakhat ka khum bulah a mu a ka khum piah hian Buite ka zui khawm ngawt ka ti thin a aw au dawng te kal ve ka lo i lo kal ve rawh aw te ka ti thin a tihian a fel em em leh a kaih ta thut ta ni ve khat kha. Lo harh a harh tir harh chin hawn a nu bulah chuan tian ti reuh ta a ni. A nu hei min nghak reng kawr var hain ka kal tawh mai dawn a ti ta reuh ni chu. A nu khan bawihte a ngai lo kan la phal lo che lo a nu ka zawt ta nu chu. If engtin nge ka fanu hi maw pat inkhawm loin a awm ngai lo kan tluk lo Sunday school kai lo te duh lo Pathian hi a duh em em ni naupang te ni si hian a ti ta. Tah chuan a nu chuan an lo kaih nawn leh ta sak chu, A nu, ka kal tawh dawn hei min kalsan dawn, min nghak reng kawr var hai min hruaitu tur te a ti riai riai zawi muang in a mi muhil ang hian a chat thla fel ta a ni. Lalpa ringtu ti van tirhkoh hian an hruai ngei ngei thin e tih ka chiang khawp mai. Pakhat ve thung ka hmuh ve thung chu maw ve bawk ina uat a mi kha nia. Uat lehlamah khan a awm reng a, au ringtu a lo sawn ah kan ut a khan thih dawn khan min tawngtai ru ka duh lo min tawngtai ru min tawngtai tih tawngtai kha ka chak lutuk min tawngtai mahse thawh hnaih vak kha ka ngam si lo a chhan chu thaw hah bawk. Tawngtai min tawngtai ru min tawngtai ru tia mang ang lutuk mang ang tak khan a ti. Ani inu ka chauna Lalpa duh zawng, Lalpa lawm zawng, Lalpa tilawm tui ni lo chuan tunge lo hruai ang che. Kan ngaihtuahna chu chuan thlawk ve teh se han ngaihtuah fel e. Thi dawn ta la, inuk chak dawn ta la, tunge hruai ang che. Helai hi ka in ka in zawhna a ni. Aw ringtu tunge hruai thin che, i nunah tunge lal ber le tih ka in zawt a ni. Chungkhat chu hei ka pa nen hian ka inhmu ngai lo a, ka inhmu ngai lo reng reng a, ka inhmu lo rei tawh a. Ka nau ka ni fanu boral khan vei khat chu kan hmu Sanghlia Sanghlia pahnih kum khan kum sawm hnuah kan inhmuh chu maw Mizoram a awm si khan. Ta chu ka pa ni tih ka hre si lo a, min lo bia I tha maw kha min ti kei khanin ka pa khan chuan min lo la hria maw min lo hmangaih niang ka hre tawh bik lo kha kha chu a tehkhin thu ka sawi duh vang tak tak a ni ta chuan min bia a ka pa chuan min lo bia a ka hmu ngai lo mahse ani chuan min hria min bia a hum ka ti ka kalsan ni ka ni bulah khan chu ka ni bulah chuan ka hmu ngai hrim te te tang hmu ngai lo kha ka nih vangin maw A inhmu khat em em ta. Chuan ka ni bulah chuan, Ni, khulai khuan tunge mi pakhat min biah, min en reng leh nghal a, tunge maw ni le ka ti. An, ka ni khan a nui ringawt a hnuh khan chaw kan ei ta, hei i pa nih hi, i pa, i pa lawm a ti. Ka inhmu ngai si lo maw? Ka ngaih a van zia lo i aw ka ti. Maw? Ka sawi chhan ka sawi duh tak zawk chu. Rei tak kan ka pa khan min hmu tawh lo a, ka inhmu lo a, mahse ani chuan min hria kei chung ka hre lo. Pathian hian maw, min hmangaihtu chuan maw, keini a fa tena kan hriat loh lai pawn ani chuan min lo hreng fo thin a, min rawn ko thin keini chuan hm tiin kan nuihsan thin a, Pathian aw ngaithling keimahni duh zawng kan kan tlansan thin kei pawh kha ka pa khan min biak lai khan han zawt chiang deuh hlek ni ila a kan inhre mai. Tur, mahse ka kalsan daih kei chuan ka hriat loh avangin ani chuan a fa ka nih tlat avangin rei tak in min la hmangaih a, min bit ta ni chu mawle. Chutih chuan Lalpa Pathian hian maw kan va bosan a, a duh loh zawng kan awm hnua kan kal bosan pawh hian kawng kawi te a lam lian tinah hian ka fa, ka fa tih min ko thin kei chuan kan hai der thin turu kan man thiam em? Tehkhin thu ni chu aw ka thil tawn tak tak a nia. Ka pa khan min hmangaih, mahse ke fa kha chu ka hre tlat lo, ka zawt a ka hre chauh. Chutiang deuh chuan Pathian hi min hria a, Pathian a ni tih kan hria. Mahse Pathian aw kan hre duh lo, ka pa pa ka nei a ni tih chu ka hria a, mahse ka pa kha ka hre tlat lo. Chutiang deuh chuan Lalpa Pathian a awm tih kan hria, Pathian hi kan hre tlat lo, kan thinlung hian turu, kan ngei tur hi khawi awm leh turu. Thil tawn hi maw ka ngah tawh nia. I van nei tawh nu leh pa i la nei a. Nu leh pa thla ang chhungah in la awm a, u leh nau thla ang thla thla zar hnuaiah in la awm a turu. Chang chuan ka thin dal pa. Ka lo piang ve kher kher i pawi ka ti. Mi te tibuai tur ringawt tak a lo piang te Lalpa va pawi tak em ka thin mahse a ni lo chhan nei thin min siam a keipawh wheelchair thu chunga rawngbawl tur min siam a nih chu mawle Lalpa chu fam rawh se ka nunah inchhir tur pakhat mah ka nei lova vuina tur ka nei lo reng reng a nih chu mawle nang pawh ka maw engti tur nge Lalpan a siam che a. I dam chhan kha i hria em? I nun chhan kha i hria em? Lalpa tana kan pen chhuah ngam hian Lalpan a ropuina pawh chhuak thin a ni. Abraham pawh kha rinna in a kal a mai chak. Haral thil lana hla tur Lalpan a tih khan a fapa chuan ka pa mei leh chem chu kan nei khawiah nge haral thil Lalpan a ngaihtuang. A fapa chu a chhun dawn vel leh chuan a fapa aiah chuan a va hawi phei a, Beram ti bul ami kha awm tak kha a va man ta a, a lo tang a. Chu chu fapa e hlan ta. Chutei chuan kan channa leh keimahni kan din nge ngamna leh keimahni na kan nun kan hlanna kan inhlanna chiah ah hian Lalpan Jehovah Jireh chu a thlen tir thin. Lalpa tlang a ngaihtuah a ni ang tih nih kha. Lalpa tan ringtu ni si ai kan pen ngam lo thin a. Sawi tawp teh. Pathian ah hian Korodai kan hlau mi aw tih tur a ni turu tam takah chuan. A hlawm lo ka ti lo, a hlawm lutuk. Amah chu inven dan Lalpa ko si lo, tawngpawng hri hlauh ringawt hi a veng theitu chu Lalpa a ni a. A taltu leh tiang a min thlamuantu chu Lalpa a ni a. Lalpa thlamuan thei loh zan a nei i hria em? Lalpan mi a khawngaih loh ni i hria em? Lalpan mi a ngaihtuah loh ni i hria em? I hre lo tawh, Lalpa chu a tha a ni. Tunlai chuan hla pakhat ngaihthlak ka nei a. Olive thing rah lo i tur chhuah lo mah se, huang ata ran rual bo mah se, ka lawm zel lang ka chhan na Pathian chuan ka Pathian chawm e fak hla ka sa ang. Rinhlelh te lo ro awmin buain lo thleng mah se. Chu chu ka nunah i nunah bet sela ka duh le mai zainah hian Philippi bungli chang nia chuan lo sawi chiang rilru hmun khat rilru hmun khat awmin hmangaihna hmun khat neiin inthurualin inthuruala rilru hmun khat awmin Ka ka lawmna ti famkim rawh u. Mizoram mipui te u, Kristian tu rilru hmun khat puhin Pathian chi mai bukin Lalpa lawmna i ti famkim ang u tiin ka insawm a ni thinlung leh ti tak zetin Lalpa ropui nan Lalpa i ti lawm ang u tiin kan insawm e. Kan thusawi te kan Bible chang chhiar te Lalpan kan za tan lo ni sawmsak rawh se. Kan tawngtai ang e. I thu kan ngaihthlak tak te, Lalpa kan tih rik tak te, Mal min sawm sak leh la min tih nun sak leng che. I hmangaihna kan hei der fo thi min ngaidam rawh Lalpa min ngaidam rawh nangmah kan hriat theihna tur che in kan nunah hian thil tih thil mak tak chu rawn thleng se i ram chu Lalpa rawn ti zau zel ang che i tanpuina i khawngaihna Isua Krista hming kan rawn ti le Amen.